Isaac bung som le pathum na pu kan let len hu chuan Isaac chuan kan kong sial hi aral mung reidon haulawa ahma lama kan paltlang watangai don ani chuwangin kan chau lutuk lo na na tam theng ber mut tum phot mai umiang warchena kan chuang hal donia a hantia ti chuan mut an rem zui ta ngala coffee nga lo cha a kolaron en don tika chuan chuak turin an in buat sai ngal sangsanga anno la chun chu tak don tliang in hena chuan Isaac chuan tlingi enge ian vereng le i zia de o mem tin han zota don tlingi chuan ka thavia to mai hei ka ti deuh them thum point min kian chan ve duak donia ti na lo changa Isaac chuan ngai ole turin chol deuh na huni mamo viau na nga kan man mo ngai boxia i tor ram riangai don ani hi a han ti chuan ka thatolom mania kal thei tur khopin ka chak to alo ti ve thuaya ti chuan kola ena leilung lan thei roi a chuan puk chuan chu san ta ngala don tlingi po chula chak lo viau ma se an ram holdam doi mana wang chuan ama kal ve thei khopin a chak ve tok to boka tiu ma boi pui bik ni du lavin tiang hol chuan a kal ve thau thawa tlang chung zo lan chuan chuan an in beina hun vel chu a pe thian a lo pe sun maya ruangan khuna cholin chap vung thur lam chu hoi chungin kan pasal thate tharau chu pola ko chu paltang hu phurin an to shuk tong chu mo ti in Isaac chu aphun chuak supa than loi thanga chuan an lo hu phur tak via wale sanui na kai khu hlok to hlomanga ni mai lo ma lo ti zom ve zata chuti lai chuan don tlingi chuan an ruang chin la chol vum nuk chu en zok pa hen oi ka rei mo halo ti chuai raya tlang chuan lon liama abul thuta chuan an han chol data chuta tang chuan an pan tur kho chak lam ram kol kil thlop zaya in phar duai mai chu an thlira anom na tang han te chuan a hlavang hle mai la taka chulam chu thlir wang pa hian lian chu manga chuan zin kong thui tak zong ani phot mai a han dia than loi thanga po chuan kan hmalam la hi tluang taka han kal por na chi ziala nilovin ring kan rol kong tluan deuh tho don chunia kan tumram thleng tur hian van nei na hian min hnai renga nge mo chule alo ti ve buka an tong kam le okki chuak da chuan Isaac chuan a thian te pani chu an zam ru dewa hriat na nei tlata an ril ru tur chu hriat thiam pui em boka dik tak chuan ama ngei po hian an jin kong zo la ya hian lo thon tam tak anein ngam tak le phur takin aum bi khau lo ma se za hlei thanga laka tloma du miau lo na thinlung sakhat tlat chu apunget viawa ne tu ni na alan ting na tura kong poi mo taka zoni ti ain thria ake nga to na hiak chu let zonga hnia le atum lo bur ringot to a chumia wang chuan engkim ma chon chu ain huam ta viawani ti chuan a thian te hne na chuan thian te u thon thu chu thui po le a chunga thu ngai no main phum tam nge a chu tiang bokin he kan jin kong zo lai po hi kan zo thui po le hria reng tlak thilin min bom tam ting mai don a sin har sana ma chon mi lo nun kong zo tum tu te hian an tum lo le du lo zok beidon na chu thiana an siam hlau thung thin kong chu har sat po le kong ol sam zo anom zia ti fia tu ni angin kan jin kong thui tak zo tur hi kan zo chu huna ha chol veng hlut na kan hre thiam zual nge yang min tumaneya lena tum tlat na dal tu ni hi khuanu meu po hian hre ema wangin atum tlat na lotling tura pui tu a tang le nge thin chu wangin mi pau khau te anga omin khuanu ven him na kut chu chelo theilo kan siama tul don ti na ni chu chuan kan kong thui tak min sut kuak sak nge yang te na fui mol hloma lian chu manga chuan zi ka hi zong i thil hlir dan ha dam thlak le ifin na hi chuan mian ne ma bik mang thin te ibula hi chuan thlangam huai zel zong ani hi mo lo ti a ti chuan kal an rel chhun zom le ta ngala tuk thuan po ei mai lawa an kal ngar nu tluang le buaina tok lawa choma chan ve lai an kal nu chuan lui pakhat hian thlenga chu luya chuan an in sil thlan da ya akama chuan an chofun te chu thetin an in hno puar hloma chu tianga lungmuang dewa an choi khaman thut chol lok lai chuan anom na tanga hlo te lui nar lama tang chuan ham thalmu pakhat hi ron thlok thlenal nala chu kol te bula thu poi tlangwal beka tak mai chuan a ron burwa maya ani chu ham thal mu atur chak tak mai chuan fan ngalin chilphuan tlabua boina thut muna tang chuan a ding tlu ngal tual maya ameng pual ngal ru mai bok
ai zi ka chuan in pho kha chuin in phen ngal thoi ro a han ti thata a thian te chuan an pho chun chu ngala ham thal mudang lo leng le tur laka in phen turin an lekwa hloma don tlingi po chuan an then pat lu reng bula a pholet nga chu chu ve bok phon chu fel man chau ti chuan an mani ron ding lang si lo hian ham thal mu bok chu somni somthum tur lai mai hi asur hian a ron sur le ta ni bera chu ai zi ka le then te chuan an pho chuan an lo dang thlaphak phak hloma ham thal mu ron sur non le ma ron be tu ten chol dat lai chuan ai zi ka chuan a silai chu a chu thuta lui hnar lam kama chakok le ka chat bukara phezau a mu chuan kap thor maya silai puak ri chu a khok toi taka mishing na tuar che thomin a ron zui ngal rong ronga chuti lai chuan ai zi ka chuan ka fu e in silai le chem kha chu ula an cholai kara hen luimong lama khoni tol thangal thuayanga hanti a chu velen silai le chem chu chu ngalin luimong lama chuan an tol thla thuai hloma ai zi ka po chuan a ipte pui chu ak thuaya akut veilama phole silai mer kopin midang hnunga chaklo takatlan ve lai lai don tlingi kong rek lai chuan dinglamin an la lopa atlan thak puinol nola an hnunga chuan namol ho chuan ho ho hluah chuin an ron zui ve bok thui deuh tak luimong laman tlan thak nu lui koi el deuh laia an liam sana an ron hmuh theilo lai tak chuan ai zi ka chuan khomo lai ka yang ule koi hin ron chua rolin kan lo ka ron donia a hantia chumi rol chuan don tlingi chula choivo chung hian khomwal lama aper kai zui ta ngala thingdol kung lian pui mai patling panga lai pom tura lian zung thar duai mai phena chuan a biruwa asilai mu chu han thun ngal mol boka a thian te po chuan an ron zui ve ngal bok an phen theu tang chuan silai tin saranin namol ho in lui ko en ron chu hun chan lo ngak thapa chu tiang an lo chan ran lai chuan namol ho po chuan koi chuan ron thleng hnai ti hriat deuh hian an thom chu ron hnai ve zela ma sen nga wangwang nu po chuan koi chu ron chhuat ti reng nei loin an re ta thiap maya angai na hrelo tak hian ai zi gale a thian te chuan hona chuan an hanin ron kuala chuti lai chuan namol zinga an hnu chui thiam deuh ber ni om tak pakhat hi kun deuh khan hian koya chuan a ron chuak thama luidung le kamvel uluk dewa athlek veidak nu chuan ai zi gale thian te khomolan kaina zon chu uluk deuh hian han thlek wangwanga chulaya nuhu chup le luikam hnai daidul layan rana tuile nu phu chu han mu chuan khomol lam chu chik zeta mel kualina hoi chawa a hnu rei vak lawa koya chuan le chho lein a re le ta wangwanga thom po om lawa an re wangwang nu chuan namol ho zinga pali panga vel chu koya chuan an ron lor le daka ai zi gate kaina chuan film kur deuh hian zoi muang in an ron kai chho ve thama chuti lai chuan lian chu manga silai chu puak thuaya an hnung lama tanga ron be tumtu te zinga pakhat chu a eu thota leya atlu zoi noka chu vele a thenin luikama an mani ron ve tu te chuan kap thal ngala a thenin an hnung lama ron be tumtu te chu an lo sai thlu phak bok chuti ai zi ka ten mi som don lai main ka hlum ta ka chuan chung nammol ho chuan ron bo zui ngam lovin atlan le tarok roka chu ai zi ka le then ti chuan an zui ve ngal zat boka nammol ho chuan khomwal chu zo zel lovin luidunga bok chuan atnar lampanin bakleng in an tlan silong long hloma thi hlawa tlan sian ni boka an chak ema wang chuan han man chu soilo lui koya chuan atnar lampanin an liam chho zung maya an cholna kaya tanga koi ni koi thum lai an chho nu chuan ai zi ka chuan e khai lu hlo hlawa tlan sian ni boka an chak rok e mai zui zel to lawila thange ramchin hrelo zok kan ni na laya van duain kanin hlo palang ti te po hlom hlel love atia ti chon zui zel talo chuan kai lampani nanin zui thale ta zoka kai an thlen thlak chuan an thian pa nammol ham thalmu donga van duai palta po chu engma hrian nei to lo ti hriat deuh mai hian atluk na ngaya chuan lo la let zoi nuanga apang chu ai zi ka chuan a han deka alalung wangwang nain amare ro chu alawom to lo thung an thian pa mi ta siam sak nuwa chuan ai zi ka chuan kan thian a ruang hi iphum ha sapot tiang awan duaya tang tabi khlau cho poi ngei maya hanti a chumi zo chuan kolte hna kolte kan navika alo hlau thlabar vio to nge yang nangin zungai vente che kenin kan thian a ruang hi kan an phu mange ti a ti
ti chuan kolte chu luimong lampan chuan a chuk thla nga la kolte le don tlingin ron thlen chuan midang ho po chuan an thian pa ruang phumna turin treu pho chu an fei mangin kong chena thu kan lo lai mana chuta chuan an thian pa ruang chuan zala an vur le vek nu chuan ching hne le ram sa then khatin an hai chu mai lo nan ti in avung chunga chuan lung an tiang vum le thura chumi zo chuan ai ji ka chuan voin chu du angin kan kal so don lo top mai khan pa ngai hi han zo ngot donila anni ho khan kan zo ngei ringin midang tam jok nen min lo changa nga min lo lambunin min lo chimit mayang ti hlawm bok sia chu wangin kan kong zo hi athui zongin kanom na lai ram lu tu te bumin kan thlang ba ngai don ani a han ti zuya than loi thanga chuan ram chin hria tu ma kanom lo lai kara engting e kong shan chu kan han zo ta kang le ram palai lenga kan tlu mai mai jok lowang mo chuai chuan silai mu le hlo la kan nga mi la kan la thanim tho bok nen kan ma chu rum thek thok ini ton ko mi mi jok tiang u khai helo ti ve thunga lian chu ma nga thung chuan zika eng ruam manange moi nei reng le apo momin abo zui tlak ka ngem han soi ta chemo ti nai zika ruam mana nei chu zot let lau thunga nai zika chuan kal zel tur kan ni tian hai big don lawa he khan pui ba khi zo tu dang kan nei lo ni tian hria ta wangin kan malama min lo lam bun turin mi lo chang nge yang ti chu mi a bertan porin sual thailo tlukania chumi ni wang chuan lui hi chim chak lama tang ron luang ani boka anrin lo lama lui dung hian na lam hoin kan zo ngat ngat rianga anar kin kan chuan chu huna mar lam hoin ngo hnuaya he khan pui zom tu hi kan mu ma chuan khomwal kan hrut leang chu tianga kan kal chung chuan heng mi te kho sak na hmun enge mo za ta kan buaina tur kan pe hel tok bok don ti na ni a han ti zui le a len chu manga chuan ruam man na chu ruam man na thata kani chu ni e in be na pum pela kan kal thei chung chuan akong chu thui deu ma se thokhat chu veng hrim hrim don ani ti in a pom pui thu lo soi ve boka ai ji ka chuan tuna chuan kan la u me motin lui kam khoi lai mo min lo la chang ve ran theya chumi ni wang chuan han ngak hretila ani pon be dong har lo to pang khan pui join kan chuak le nga tura nga in min le khal turin an man mo viau don ani chuti hun ni tlak fela khuwa thim deuh huna kenin luidung hi kan zo chho ve thungang ti chuan an rin lo lama him le muang deun kan kal ngar ngar mai to don ani a han ti le a athu soi le ruam man na chu pom takhian an lo ngai thla hloma ti chuan ni atla a khuwa atniam ta deuh tia chuan luidung chuan zo chho tan ta a an theyang to ka chakan kal nuwa khuana thim hlan don ta ka chuan lui kama triau phowa chuan anin ngata chuta chuan zan an han riaka chuta tang chuan var triana chuak le in lui nar kin lam chu an zo le tangat ngata luidunga zan ni an ria nuwa nar kin chuan thleng ta hlola chuta tang chuan mar chak lam hoin ngo hnuaya chuan kong in dap chopin khomwal chu an zo zui le ta a ngo hnuaya ni khat le zan khatan kal hnu behliang mun hun vel hian tlang lian pui mai hnuaya mun khok rok tak mai hi an thlenga chung huna chuan an chawl loka chutian chawl lai chuan lian chu manga chuan a beng chu le ngatin han chi wangwanga kan kal tumna lama ka thom hriat riai ruai chu ari khok deuh rui rui tata kan hriat chu a han ti a ai ji ka chuan chu puk rem chang deuh mi lo muak reng te hi nianga i han fiat tiang u khai lo ti a kol tia chuan ke ma ne nge ni kan thli thlai ma sange nang ni chu lo ha dam ro a lo ti zata chu mi zo chuan tu mai nan dan man lo hian aliam zui ngal dai mai le ngal kol tia thang wang chu aron let ve le to a ani chuan kan ma chuan puk chu om nge ya ma se nammol ho wang chi kha mi sombor a ko vela chuan an te deuh rang boka han ti a than loi thanga chuan an pui thiam ko sakna ni ngei don chu imum mu te po chu ama veng tu an ni nge yang a han ti a ai ji ka chuan ole an pui thiam ko sakna hmun ani tak tak chuan kan van nei nain her chuak don ta e an pui thiam chu manila kan kong sut kuak na ni mang hlau tiang mi pahni in kan na vi lo om pui ula ambak zong chu silai ne ni thok chuak ang le a han ti a ti chuan poi tlangwal pahni le don tlingi chuan hnut chi a abak zong chuan puk lam chu silai ne nan pan ta dia di a puk ko tlang a ve ton vel te chu ka nuam to kan hnayan ve hnu chuan nammol ho chu mi sombor lek ni lovin somni don line lo ni zok hi lo ni a ai ji ka chuan le du i han thlangang hiang keina ko chung lama ding hla ber khi kan tumange a han ti a midang te poi nan don thlan zo hnu chuan a rualin silain ka puak ta dur dur maya mi paruk chu chele turom lo hian an tluhngal thlora
silai mui na den fu lo le aden hliam la che thei hoi ro chu silai puak thu ta wanga hlau nei na mana wangin an tlan sia a chung zinga silai mui na den fu tlan che ve thei lo pani pathum te ro chuan anom huna an hlau hlop le na tura wang chuan an tre teng tung mai boka a then chu pu kan tlan lut bok an pui thiam chu ron roi chok in tlan chiat puan tuma chulai tak chu aizi ka chona silai mo lo thun le man to wangin an pui thiam kai tu pakhat jok chu akap hlom le tol maya chu vele an pui thiam hlau thabar chuan malama tlan tum to lowin an kaina tanga talpi tin puk chung bok cho be le ta a midangi ro chu an tlan channel nal hlom an tlan liam to chu silai mu lo thun vele man to te chon an thong zui boka a then chu an let lol lol hloma a then te ro chu an liam wang mai thung puk le che vela hliam tur le mit thi tlu tlo reng te ti lo midang zong an tlan bo vek nu chuan aizi ka le thian te chuan puk an pan ta a puk kawa hliam tur lo rum dar te chu dim na nei map lo hian lian chu manga le than loi thanga chuan an tuklum mia maya puk chung an han lu chuan an pui thiam chu ma chau hin lo ding khur hluka chu tia hlau tak me lo khur lai chu aizi ka chuan siam shek shoka mel pa in thuai takin omla engtin ma kan tin lawang che a han ti zuya aizi ka thu soi chu hre thiam tak le a hlau na wanga a thala khur hlak chung chuan pui thiam chuan a lu lo bu ngata helai ram bial hi him le dam taka paltlang kan duwa chumi konga chuan min pui don ani lawa so rongi bol ani vai choni sa hi ka hlepanga I mu line ka eyang tin han vo zui le sala pui thiam chuan aizi ka mit meng le khosa jia mu chuan ati tak mai don ani ti ring tlata a hlau zual pha em maya ti chuan aizi ka chuan pui thiam chu abula hrui thisen khang to kai khir wai chuan che theilo turin a phuar hlom ta tlata chumi nu chuan le pona ruang ho so iseng hoi deuh tiang u ati zui zata ruang an seng hoi zawa don tlingi te poin an ron po chho ve to ti chuan puk chunga chuan khun khan takin an thu khom laya lian chu manga chuan zika I ruang man na chu hlo tling le phot tamaya ruang man na dang han duan lok sa te nei ome mo chu a han tia aizi ka chuan ruang man na enge mo chu ka nei miala lom e pui thiam hi kan kong min sut kuak sak thei tur om chun tak kan dam le thi thua kan min nei chun ani ngok to a chu wangin ani nen hian enge mo kan ti du na ngai don ani ti na changa lian chu manga chuan eng moi soyom zia chu ni ngai le ani nen hian eng chia mo tiula in tia ti na zot le ta aizi ka chuan tuna chuan tumle duai main khoi pui bu kan hol raw reng to nia eng mi te eng zata tam nge ni la an chin hriat ani boxi lo kan tan chuan an pui thiam kol rengot hi himna ni ber chuang lawa chumini wang chuan lal te po an nei ve nge yanga chuan lal chu in rem siam pui dan zona ngai don ani ati zuya chu thua soi zo ti chuan don tling chuan a o hi lo thian khara ma se mi pathua lo in rol chu moya hriat lo wangin a hmui hupin leilama bi le ta zoka chu thi lai zi kanan mu chuan kan nulai po khana du chuan soi ve sela alo tia don tling chuan in thlahun mel taka mengkwal deuh zak chung hian anni ne na in rem theina tur kong khat chu om thei mai thei a chan chu thlau kan ni ma chuan kan chi khur hi an ron tlan berani thina lo ma han ti te a angoi le deuh wang nu chuan in rem na thila chuan chi chu toktara ta na thaberang kan ram biela mi ni lo hun danga chitlan tur dang an nei lo wangin thlau kan nia china hian ti hian a ro wa zong in kho satani hi atilea aizi ka chuan eng tiang anga thlau ngei soi chu han soi chiang deuh ta chemo tin a zot leta don tlingi chuan ama sul tampoli ama ka chuan ani nen hian in sum don ton reng kan nia ani hian thi siam an thiam em maya chung an thi siam sa chu kengin chi thleng na na ron mang thin chu kan ram biala kho sang an ti dan ania chu tiang ani nu chuan za hlei thanga khuale an che vela chi a sum don na konga ani ram bial hi mundang aya kal khan nai ber le rem chang ber ani le zel ta ka chuan ani ne na in sum don ton na rengot lo dewin ani hi tilomin an rami kal khana tan man alo ni chota a huna local zela chia sum don na konga an ram hi pal tlang alo ni tak renga chuan anin luling chove ta tola anua phei chuan an chan ai chu du khop lovin an ram chung pal tlang a chi phur manatan ti in mi te phur lai chuan du za tan lo sok tangot zela chu lal hovin an hriat chuan an khosak dan zia chuan kham ta hle maya
ti chuan chipura an ram po hi paltlang talovin in sum don ton na te pon chu chata chi pon hrek ta veka chumi tang chuan ol sam taka chi nei the ni to lowa kanin mel mak chauta ni chutianga tuar tu zinga ka tel ve ta ni hi anni hi kala muin kala hrengai lawa an soi chau mai hi ka thon thu hriat ani deuh berti in athil hriat ang chu soi ve a aizi ka chon ani chu mole o karuam handan poi ithil soi chona thlak thei ngei do ne an mamo ber tok tarin chimmangin in rem siam na nei puila a thei mial ma na ti zuya than loi thanga chuan chu a hlawm thei viau lawang mo an mi le sa te hiti zat kan tha sak to nuwa thilom sa po la ni lo kan hlo tling don nge don lo po hriat lo kara engtinge kan thu soi chon oi ngotang ni ol sam taka min ti hlum theina tura an laka in tuk lu na lek fang chaw niang ka ti ati ve thonga lian chu manga chuan ni e kan hlo tling don nge don lo ti po hriat ani lo kara kan lu kan zur mai ni lek chawa mi an ring ngo tang emo chu le e ruam man nam ha sa chu nge ni reng alo ti ve boka karuam man nam ma sa kha chuan an lal hne na kan kong min da lo tura nor nan he pui thiam hi kan manga nga alo en chungeng viawani chuan ama ka tuanang ka lo ti deuh ma ya han ti ol sam eta athil ruam man dana soi chu huai sen thlang nge a thak po ngai tu thiam lovin lian chu manga chu a khi suk ringot midang ho zong ngai na shelawan ngoi dak lai chuan ai ji ka chuan ole hei khuat lai mai do ne he pui thiam hi hruai nan lal mutur chuan kan chuak to nge nangnin helai pu khi lo hngak ula engemaw thleng thei thut kara pu khi lo chua san lo ula achunga tang hian lo in vengang cheuwa ti a chuwa thil soi chuan rin lo tak mai thil ani pialama midang tel lova ama hun hla om pantuma thu ati tluringot chu an hre thiam lo tlang hle a engwanga chu tianga ma chaw kal tum chunge nian zo chuan ai ji ka chuan kan kal du chuan lambun kan ol something mai don ti na nia min lo lambun ani vai chuan mi kanin chan then le emonianga kanin chan then kara kan tum tak ti theilovin dan ko lo kan ni hlau thei bok chu wangin engpo lo thleng don sela mitam zokin nun kan chanai chuan keima in thina ruam chu kan ton masange tina changa chu chana chu kol te chuan chu tiang ngotin nang ma ngong chuan ka thla fal hau lawang che i thi na mun chu ka thi na mun ani turani a i thi a thi atul ta ni point i thi a thi chu thang chu ai poro pui zo ka ka nga yange nang mai kal hi karem ti don hau lo tin lo le thal le ngal zata lian chu manga po chuan thi le ruam khata dam le tlang khata tiril ru mun khat pu fe chuak chak kan yangin thina ruam thuk berani emo dam na tlang sang lai bera po ni sela tu ma hi kanin mal thla turani lawang karon zui veng che alo ti ve boka ai ji ka chuan e khai thlain van ti muang ngai ve tuna hian thina ruama kan thutlang vek to jok chu ni hi chuwangin ruam hran han re bel turom to chuang hlein em ta hian min lo hak ula keima in kan kong chu kan zo photanga nangni chuan helai hmun him takin lo veng jok ro kan kal thuang mai chuan an ni ho khalo thok le ta sela engkim mai hi kholo zo vek thei don asin keima chu chorem ti in kan kong sial na chuan mo min an phurtir lokari te u tun tum chau chu han ti a chu tianga thila soya chuan an ni po chuan dik an ti a niala zui ngot po chu an him lo na thlen thei thilani tin hre thiama a thil tum chu nial mi a ngai lovin lo thon pui ru tak si chuan an pom lo thei talawani an pui thiam phuar hlom reng chu ai ji ka chuan a phel sut sota chumi pa chuan lalin nei ve nge yanga khuang in lal chu khosak tin han zota pui thiam chuan lalan nei thu le chuan lal chuan an hnampum hero rel sak thu te a chena hmun chu hetilai tlang let liam mar thlang lam deuh phai zo langot hnuai ani thu te chu hrila chumi zo chuan ti ro le in lal mutur chuan i thok chuak ang miang in lal po chuan lo ngai viang mai thei che sin ti el zau pa hena kai thowa nia ta suar to tia chuan chu puk chunga tang chuan in chom chuak dun taral rala an liam fel ta mo ti chuan lian chu manga chuan ji ka hi zong a ze sang nei zinga a se hel nei tu han khum chi ni ngai don love eng tak angang mo o ke ni ai nun hlo po poi ti lowin kan him na tur ngai toina liam ngok mai chu ni sia ka ngai tu hle mai ka ti a han ti wanga than loi thanga chuan eng em awati lo tura ngai la ti thei dangom ta lo chu lo hak tup ringot mai ang u dam tak le him takin a lo kir vele nge yang ani tluka ma ni in chan thenom hlei ne mole
mani chau poin janu fakhuwa tlom thei hial tur khopa theina le chung chuan an ne nia lom a hlotling emo hlotling lo emo an kuta zonga tluhlum ngot top lowang an ni tan hlau hian ania ka hlau thon ni an chai kolanga an duai tam hi nun an in chanang ti nia ka hlau thon pui zawk ni alo ti ve dai thunga ni atla fela ni zung chambang in kol kil chu avel sen ngia ya chuti lai chuan aizi kale pui thiam a chuin belo hian an nal chen na mun namol ho mun pui ber chu panina in chom dun trau trawa tlang let liama oi tlan deu mar thlang lam hoya phai zol panain kho thla an kal lai chuan pui thiam chu chak deuh maya tlan chuk ta phut mai hian a khosa a lau wanga tlan ani boka a tlan na oi viau mai nen chuan kar lawa thui deuh mai hi thleng thlang hal puat maya chu aizi ka chuan suali chualo chuan eng tin mai om lawang ka tilom lom che ni lom ni iwa han bi bo don lo ruwa em ti le zwer wala zolanin thleng thla a thuya tlan le ma chuan aizi ka chuan chu pui thiam tlan lai chu atuk khum thlunga tak mai hian na deuh mai hian a man sak ta tlata pui thiam chuan tal chu han tum ngel na a atuk khuma tham tu tha chuan a mir nat ema wangin a zoi noka leya chuan a thu noka chu vele aizi ka chuan eng hlawa tlan chiang ei ni in rem na thu thlung tura kal kan ni ti hrerenga ni lom ni he tiang shim shim chuan i malti khai hmula hian kan eyanga tlan che ti tum buai to lo mayang ti na chema han phora pui thiam mal puya chuan chuk toin thi chuak tok le khen na deuh tak hian a han ngata chutia mal thi tuam tuam a hmu chuan a tok in ngai dam ro ka sa chu eilul chu tlan che ta tlan bo ka tum to lawang tin a hlau chu tre ta teng tung maya aizi ka chuan ani le in lal kan hu ma tiang khai tum non le ni chuan i ngai dam din la kha ka ngai thla to don hau lawania i mal pui ti thala hi i hmu lain ka eyang tin han vau le khar khara pui thiam chuan a hlau lu ta wanga tap chuak chung hian ole ka ti to lawang ati tham chuaka ti chuan pui thiam chu aizi kana merna wanga zoi ngoi mai chu re deuh nu chuan aizi ka chuan nang ma han hruai le ro atia anin chom dun le ta nak naka thui pon lakal lo tui bur hom da pola ni lawang ngo chung tak tak an lu ma deuh chuan namol ho hi khoi lai hnim buk phen atang emo hian feilek wa chung hian an ron in hor chuak ta tuau maya ngoi reng le khodang po hoi lawin an ron jim hnai hret zel boka chu hmu chuan aizi ka chuan an pui thiam chu a chi pa tham thuta a el dak ora pen khat point ron tol hnai le teu in pui thiam thi sen hi ka do ta ni mai a ti le a shoka chem hriam zit mai chuk tu chu ruala a chemina de rual chuan pui thiam hong chu thing hal sar boka chu chuan hu chuan namol ho chuan an pui thiam chu thian hlo wangin an keron che hnai po chuan han chol dat hloma nung lama an tol le shut hlom boka aizi ka bok chuan in fei mor zum kha kalam hoin lek to su ti pain pui thiam honga a chem chuk tu chu han ngat na le deuh sala a hong chu zai ko hloi mayang ti hlau chuan pui thiam chu lo rak chul mai boka chu tiang ani tak sia chuan namol ho chuan an fei chen lek noi tarwai ruai hloma boruak chuan thlamon lama hnai deuh nu chuan aizi ka chuan an pui thiam honga a chem la chuk tu ran chung hian eng ti tura heti lam ron pan hinge kani hril ro a han ti vin thaka pui thiam chuan khur luk chung hian an lal hmuadu thu le in rem la siam pui tu ma hela hi ron pan ani ti a han soya chumi zo chuan aizi ka chuan an ni ho hmuwa chuan a sapui zia chu in mit meng dai rai ngai na tom na nei hlek silo mel kwal pa hian a thil soi chin thiamo a han ti le thaka an ni chuan aizi ka hu hang ama ma chon to tu te lo ti zam fo to thom nei ei silawa chungril ti sai dat thien chuan hre chan te tlat mai chu chuan alaka chuan tuma huai sena tho tir ngam lova amela piang chuan an mit an khap niam lap zela khup lap hian an ding ngoi thup rengot maya an khosa zia mu chuan aizi ka chuan ka soi chin threm tina ai ring hen an awle thata an ni chuan an luan lo bu khum hut loma an pui thiam hne na chuan an ni hian ka in ring lo lai min khoin kalaka hian sual chuaduna rilun pu thei chu wangin chu tiang tum man o memo min lo khoi no mani chuan an thina turin an sia lo ro a han ti le thata pui thiam chuan khur dur chung hian hemi hi alakaril ru chia ama ti hlum du nai mo a in ring lo lai khoi ino mani chuan pi le pu te biakin an chunga thina thlen ro se ti in an sia a han lo a chuwa an sia chuan a veng hle do na ni ti hria chen ema wangin aizi ka chuan le in lal hne na chuan min hruai to ro le ti in
puithiam shoka chem chuk tu chu la thla a ti chuan an lal che na lampan chuan nam mol ho chuan ai ji ka chu an hruai ta a khuwa a thim don hnai to kol kilani zung cham bang pon kiang fel to a ngo chung po thim ruai to ti chuan nam mol ho khosak na hun chu an thleng ta a ngo karani na a anal che na hun ti taka in po tamin mihring pon lo thanem hle maya chung mi ten an mi le sa te zinga ai ji ka hmel an hu chuan mak ti takin an lo thlek hu hloma